ole ma bia ka thon thu da khom channel lo thira lo ngai thathin tu te in zawain chi baile vek ule khaile hei hun enge mo chen kan han khai lak nuwa voina tangin PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA thon thu chu kan chun zom le theidon ta ania min lo ngai thak sak le theu turin karon som chewa chuti rualin kan har sat na te ero min khria thiam pui turin karon ngen cheu ani PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung som sari le pathumna ziak tu RT Hauzel thangzai chuan akal pui te hna chuan min zon lai te khan an bul loka khan min ompuya ma se ka tong chua theilo nan ka an hnotlat boxia a khe om te asin o min ron mu ma deuh se zong ka thilo turania le ti in ain nit faya akal pui pa chuan chu zong enga ngai ma ta che reilawa lunglo tuido tin hoilo par I thiak anga hringmi ingai na te chu are evek maidona lom tin alo hnem ve boka chu ti lai chuan TAITEA tomna zon chu anron thlengta chu vele TAITEA chu rang mang khenga zuang chuak zokin thangzai zok chu awa bo thurop maya aman chiang kheramai ma se akal pui zokero hanman man rual anilo aphe vuaya abo hal dai maya thangzai po chu atal na sa in min tharo ka kalna tur lama ka tlaya nge a han ti po chuan TAITEA chuan ka tha to don hau lo che I kalla ka phal ngai hek lawang a han tia thangzai chuan chu tiang chi ani to lo mithi ka ni to in zinga kir le thei ka ni to hleinem ti in atal chiam maya ma se TAITEA chuan aman hetin achak bok nen thangzai chu atal chuak thei bik si lo ngal chun kholama ve thung chuan lalpa chuan engthil nge ni ta in lo lan tham chu ni tin walu pa le bual rang ate ho chu a han mela walu pa chuan a o han thian kharin ni lalpa tukin khan than lai turani thule tu thuan bar khama thangzai ruang vuiliam mai tur ti thu ka han soi khan thangzai pa khan PASALTHA TAITEA athang bowa alo kir le ma chuan thangzai ruang hi lo phum lo turin min changun khop mai sia min hrethiam ula mi puin min boi pui thei lo poin hei TAITEA thian te ho hian min boi pui thei mai ome tin a soi boka kan lalpa ron lo chuan thutlung na kasiam thei hau lo tin hei TAITEA thian te nen kan ron chuang kai ni hi mo a han tia lalpa chuan ani mo ani le engwanga kalbo nge ani tin bual ranga te chu amel kulmaya bual ranga chuan lalpa engma min hril chiang bik lova nakina kala hril mayang cheu lo phum lo phot mai ro se ti in aliam zui ngal mai boxia engthil nge a hriata enge ati don ti po kan hriat pui bik lo ni lalpa min hrethiam ramla hun min pele ri la kan wahan lom don em an ti ve chara chuti lai chuan upa ho po lal ina chuan anron chuang kai ve mek boka chutia lalpa angoi reng lai chuan upa pathum lai chu anron in sui luta reife mai lalpa angoi wang nu chuan ron tong chuakin a chan le awang la ka he hau lova mi ti dan pela han ti ngot mai chu thil dik po ani meu don em ni le enge nang ni in ngai dan ti in au pa te chu a han thleka au pa te la chuan in thu bul bal la kan hre ve leilo chu ti angai dan han nei mai po chu awa bang bo thak ve mo thil om zia te min han kam thot ve phot ula an lo ti clear bual ranga chuan han kam thot zui le ngal satin an ni upa te ngei po chu an ngai tuana a buai hle ti hai ruala ni lo
nakin dewa chuan lalpa chuti taka ingai thiam na an ngen songin engemaw chen te chu han rem timala asual donem ni an mani an in huam viau na in kan tlangwal te po an tlan chebik nang mo upa ten an han ti ta ka chuan ole kha ka upa te ngai dan kha kei po in ka trome ni e ka khiat thei china hetiang thil hi ka tum khat ton na ania poi panga thlen them ti la kala hre thiam chi big lova ma se in zaomin in ngen na chu ka pom sak cheu ni te se lalpa in a han ti ta ka chuan bual ranga bok chuan lalpa kan lom tak zetani chutia irem ti na nge ya om chu kan du thu sampo ani e khonge ani chuan kan vatin ranga nge kan thu le hla an lo ngai chang reng don sia tin lal in atang chuan an in zui chuak ta nileng zan khua po chuan TAITEA la churon thlen ti reng aom thei si lo thang zai chu la khong lo ma se an ngai lam lam a thameu to hlom lova dar choi te nu fa hola an tap kar reng mai ne thang zai ruang chu an hlat san hlei thei meu lo chu ani e o ka chem te ka phal thei mol lo ri sang mual liaman zok i vulai ni a toi luai ron thlir ve te i chun le zuwa u nau te kan au che lo kir le te tin thang zai ruang chu an chul ruai reng maya ma se mit thi tam tak lo mu to in an lo hre ve to chu tiang chen tho to lo le mar phu po nei to lo chu mi hring an tling le thei to ngai lo ti la an hre chiang tok bok ne nga in aw ma se lo kir le thei in an ring chuang hau lova an fanu le an faming ko ruang chu an sun rei thei nan le an om pui rei thei nan TAITEA po in ruam man na anei sak ni mai tura an ngaya ale lama zong an lom ve tho mai chu mai ba ka an lalpa la chuan a lo rem ti pui ve le zel bok ne an hun nei toi te chu an fanu bula man tum chuan an tom chot mai hloma pa berero then rual ko min tap ko ma thu in mel mu nuam tak chuan then rual tha te chu alo kom ve reng boka bual rang ale rang lian a po chuan khoi danga ma kalsan lovin zun raman thiar chung bak chang dang reng an kan san bi khaulo an thian pa khan lo ngai ven tha turin a cha bok ne an ti tur chu hlen ngei tum chuan thang zai ruang chu an thut chil chot reng mai ani then rual an tha in po an khatlat renga a chan le wang hrebik lo ma se rem ruat tu ten an ti anga engma soile sel reng an tum bi khaulo tual wal te po in tlom ngai cho in tuma ram lama chuak po om lo le nadang po tho bik tum an om hek lova za chu apala an in chunga tei thuakin a thin rim na asangin a in rho sa deu reng mai bok ne tuna ero za chu ala mania zon ram thiar thei po in ala om lova handam to se zong chu khua chu chua san wang atua ma se han in zon chu em chu atlom lave boxi afa pa chu athidon lo ni in alang to ma se a mui mai te chu a in pot khor hlo maya atong la hriat a harin amit le lam la amit vuna kang chevek amai sia ameng kuau maya arap om tak zetani heti lai hian TAITEA chuan thang zai chu akwa hetin a han tal vel po chu a chakin mi hring pa ngai tha ani hau lova ma se TAITEA chuan chua tum lovin a chua vai chuan an in then kum khua to don ti a hre chiang sia min thla te khai tuna zong om dun thei kan ni to lo thang zai in a han ti le thin po chuan eng ti kong ma in ka tha don hau lo che ka hruai ho le don che ani a han ti treng chaka atong tam lovin a chel nge sau zoka chuta eng tik lain nge ti po hriat lovin thang zai chu savom lian zet maya hian changin TAITEA chu se tumin a beile ta chiam mai
se ma se la tai te chuan thla tum chuang lova ma se in se tir lo tur chuan alo in dang ve zat zela rei fe nuwa chuan sangara chang le in atin riam zet chuan aham ve na samai ma se tai te chuan enga ma ngai du chuang hek lo le ato pa zong a be dong ta niange mi hring mel po pulo chuan huai mel chezet ang chuan in lan le in chu po chuan tai te laka chuan om zia reng anei bok si lo tai te chuan eng ang point in siam dang lam ma la ka chua don chuang lo che hring mi te zinga kir le turin ka huai ho don tho che ati tak tla ta chuan ama thangzai a bok chuan aron chang le ta an in chai buai chung chu arein hun po chu alo liam duak mai hi alo ni tuna meu chuan zan lai alo pel duai to maya tai te chuan ole tuna chuan kan ho to don nia kum khua in ka kianga i kho sa ve tong a han ti po chuan thangzai chuan tal ena po a en to lo tai te chuan a chem pui lek chua sa chu a ip te puya han khung thale in triau lui pui lampan tur chuan chak setin akal pui ta voka thangzai taksa pa ngai ni lovin tharau mai ni pok net arit leb lo boka tai te po chuan chak takin akal pui zunga har san na ran anei ri lem lo zana han ni chuan ngal chun kholama po thangzai te na chuan in leng an khat le dal to enge mo hetia mi thi to te kan la nga reng chuni dam le tura be sei om la ni lo chuan mi puyan ti ha thon mai ni ti in an phun ru sep to hloma tu ma la in tai te kalbo chan la an khasi lo chutia ni khoilama nge akal ti po riat lo tong pong saku ser nga ngot mai chu buai thla kan tin an ngai dan po ani to lo hlom kher mai thim hlima tang to an kam thla dana thangzai te chung ko beng ti thlep zong hlira mai chu an chak chuak deu zau reng to hloma ma se han au cho pui emero an la om chi ari lo thun muan hun vela chuan deng thuama an kho paron kai ve tak churon ding chuakin ole kan thu mur renga ni zan le ahmalam huna po kan lo in len pui to hetia mithi aron nun le be seina ompo ni chuang lem lo mi khwal tlang walin karon kir ma chu min lo ngak ro ati wangota kan na tu le kan ti tur thul thak renga kan om ngot mai hi ama thangzai kan ui lo lam wang ni hau lovin kan lalpa le upa te po in dikberin an khachia to lovania chu wang chuan a chung te po in lo hre thiam ta ula aron ti dam theile theilo chu ka hre hau lova chu tianga ni don chuan han soi mai ula kan lu sei kal phung pel thaka hetia thil kan ti zongin tu hnu zela po kan boi pha lu tuk da nge aron ti ta ka chuan an thum ta mur maya thangzai pa la in chutia han tran chan viau tur anei ran bok si lo nen trong har sa ati kheramai mi pui lam la chuan an thlir thup to mai bok si rei fe hnuwa chuan bual ranga churon ding chuakin ole in han soi ta khathil ni phung dik takani ni he thil thenga hian tuma dem tur in om hau love kan thian pa khan thangzai hi a mangai tak zeta chu wang chuan ring mia lo kir le tur hian be seina anei tlat maya ti thei ka nei takin min lo ngak ram teu tual mi te po ti boy lo turin phut hau lo ula nang manin lo om chilin min lo ngak mai ro ti in min cha ni nang ni chuan in la hre kher lo mai theya tai te hi kan lal tu pa ania tuna hian kan lal pa po kumbi tam fe ni to in rei tak ro han rel thei ani to don lova tai te kuta hian engkima hlan tep to ania rei lova kan lal pa la ni mai tur ani awangin athu po kan ngai poi mo in kan zom hle ani ti te po min hriat pui ula kan du khop mai
nang ni tual mi te chuan in du lam hoi hoi na tul lo thok to khai in lalpa phal na nge ya he thil hi ti kan ni e a han ti ve ta ka chuan an ngoi le ta duk maya bual ranga a thut nu chuan a chang le an han phun le ang mur thina an soi ber le englam nge an on ti la riat hlei thei ni hek lo le tu ma la in ho ta nge ti in an chuak chuang hek lo heti la hian lalpa le upa te po lo thu khomin tlang au pa chuan zu bel lo boi puin an khiat deuh reng boka an lu po chu kai tan to in kha kan za chu apa la kha alung oi chia lo ni turani tun thlengin ala ron dik dak hlek lo maya eng tia han ti chi nge moni don le lalpa in a han ti chuan upa ho chuan ani khop mai aril ru tur omang han put chin chuan lung oi zong har sa ati ve ngotang le tun ma zong zong in i hrethiama athu po atlang thin na ro e tuna taka i han tong khum ta ka khan afa pa in hiam puya tuar bok nen tuar thiam zong harati ve nge yang an lo ti zui ve liama chuta lalpa chuan ngoi teu upa ran do wa hi lo waleng te se chutin achunga thin rimemo lung ni lo na emo reng ka nei hau lovania kha le chen kan lo in kop to thina tuna taka han in mel huat le zong ka du hau love ani po in ngai to ul lo se ka du ani a han ti chuan upa ran do wa po chuan ni e ka lo wa kom chinange ani po athin rim reng big nang mo lo ti ve bokin an ti po akal hle mai thang zai chung chang po chu an soi kur dup reng maya makan ti thu le an khonula mel tha ani ziate an ui ziate po chu an kam liam puina sa hle mai ma se hei le chen mi thi ruang an han kol ngot mai chu dikan ti chia lo thu te chu han rik puinak nakin lalpa chuan ni e min ron dil ngei kha ania keila in kalorem ti pui ve ngot mai pe ka lo mo kan lu sei nam ni phung apel deuh tama ma chu ani e zan in bak chu in phum fel ni to te se in lo kap thot hlom don nia ati ve ta hiala zan lai thlen ma deuh chuan thang zai te in atang chuan nu le pa ho po chu an trin ta thlia nula tlangwal te ero chumi zan chu tlomai la chu ramin then khat te phei chu char lam bang heng chuan an lo mu thulo lopa tuna song zan po arei ta hle mai zan lai ar po an khuang ta chia dar choi chuan apon fema mai hup chung chuan oi ku zai i tel lo chuan kawa mal don tak em eng tin nge ka om ta kang ring nun ra bi ka ra na tur min hrila nun kong ka chui fu thei na na min kai ruai tu berinia sin tin au mai chu achul hliawa chu ti lai chuan au thang zai chu a mui ron chetlat hian a ria a maya hup na kut chu han la sonin a han bi chianga au mel chu dang lam de uriau hian a ria chik zokin a han thlek le ma se a thim rui mai bok nen aduang takin a mu chiang hlei thei bok si lo chuta au kut chu han chel sakin lum deuh vet hian a hreta tlat mai makti tak chuan a han dap kual vata ma se alum tlatani anu chu ko vatin kanu ka u kut hi han khoi ve ma te alum tlatin ka ria a han ti chuan anu po chuan a rang takin thang zai kut chu aron vuan ve thuaya oi chemte ti pa chuan thang zai pa local thoite aron ti tial riana tap chak zola tang chuan thang zai pa po chu aron thleng rang kherabai in chunga om hola an beng lo chi hu hlomin khung pui lam chu an thleng hal suawa thang zai nu chuan pa ber chu athil hriat chu han hrilin thang zai pa po chuan thang zai ruang chu adap ve ngal zunga apang chu lo lum tharin
aban reka po marphu adap fu ta hiala mai le chuta bual rang lo ho te un ka fanu hi amar phu a om tat mai trial roi hian a han tia tu po mai chu an lo tho so to mai then khat in ti fing deuh te la chuan oi om lo lo ani chu mo hei chen thi to chu tia ron har le thu om su lo ti ve bal bal hlomin ma se oi lo chung chung chuan an bengero an chiru ve khiau reng tho mai bual rang ate thian dun po rang setin khumpui lama chuan ron phei ngalin thang zai mar phu chu an han dapa dot zong alo ni hau lo mai le chutia hlim taka an rig luai lai chuan thang zai chu tho cham ron tho chuak le ang mai hian aron tho hoka a tho ngal huam maya chuta zet zong haider thei po ani talo then khat chuan mei cher ron keng na in chutia thang zai ron har chuak le chumak ti le oi har ti set chuan an ron thleka khumpui lama chuan lu hlir hi ani hot mai then khat la chutiang thil mak chumi dang hril chakin pon lama an tlan chuaka nu then khat lo hlau tok la bolo an bo ruak chu adang lam ta kher mai le chutia an in boi pui le an in song bol vel chung chuan lalpa beng hia la thlengta lalpa meu po oi lo chung chuan thang zai te run chu aron loi ve ta hiala in chunga lo om te chuan kong lo kian sapin khumpuya thang zai ron har chuak menglap lap chu amit ngei chuan a mu ve ta I tha em thang zai avalo mom em ron ti ve in thang zai chuan mui phun hian o ka tha e karila tram e mani a han tia dar choi chuan alo ngai thlanai bok ne an cho me thing sakhi sarep chum tui hang chu avala thuaya a u a han tul chu thang zai chuan tlem chuan lo khak lut ve in a ha e ba wang chuan an mu tha chol tir le ria ma se anu le anaw te ho chuan amut hil chu hlavin an veng ran hlom mai ani kol hok lal ina ve thung chuan lalpa le upa ho chu an ti lai laya an nun hlui te chu chui kirin lalpa po chuan afa pa chu angai kher mai atong kam chuak atang chuan upa tlanga chuan lo man thiam ngalin a han fiam zui laka ifa pala atlang wal nuwa I heve chau zong ania chutama tum khat chau ila mule ta ngala nang hi zong kalna lama pianga kapa ti theya pui inga ngot ta ve ang a han ti sau chu upa bu ka te ho chu an lo nui kia hloma ani ngot take wang lai eng ni mang si lo kha I hlei ve phian ani oma tin ama lalpa berla aphok chu in a in soi sana samaya anui za atangin ka mel chet zong phat rual la ni lo chuan ma se mei chia hian melan lo thluk lem lo ni turani soi tur ting chuan pu pola sai zong kan pumpel ve khang lang chu ani khamo then trai chung chuan a han tia upa bu ka chuan amak hi ka ti thin te asin zep thua cheng love khang hun lai kha ka ngai tua kir chang po hian engtin nge sai khum lal fanu thang liani po khan yai hau lova apom mai thei che kha kala hre thiam thei hau lovani a han ti chuan nguri po chu lo nui ve harin chong pui ero angai na khelo taka lo hoi hai ve thungin alo bengong nui ve le ngot mai thina chu tianga tai te a pai chan hi ala mel chia an han ti bor mai te chu makati in an in ngam tlak o mange alo ti ru rau rawa tai te la mel chia ani hau lova a mel thau om chuangin a hello bok ne makati to play thei lovani e chuta upatlanga chuan kanlal nu la in atlei rol chu ma tang to khan alo mit mei to le ngal a hat ti zui le phei chu upadang te chuan chu ti elo lo ti in nguri chu an thlek thap hloma chu alo ni tak takem ni ti in
an zu khon lukai trong du to chuan nguri chu an han sota nui se chung hian nguri po chuan ama khop mai khati hun lai khan a mel tha kati wang lam ni lovin mi pui mi mir khan an musiti ka ria kha wang khan ka khongai em maya ama la afelin kom la anuam em mai bok nen ka thin lung khamin ne em mai ani alo ti ve boka upa bu ka chuan tlangwal le rol thar te kam chuaka po khan nguri an uizia le kan lalpa an sit zia te kha ka beng hian a hretam na roe thil hi alo mak thei te ani hi mo alo ti ve boka an ti chu akal tluang kheramai tuna zong kholian pa ngai tak ni to in atira an kholui din le an tumlai kha chuan he tiang hi an be sei lo dan te in somli somnga te an tlin chuan thil lom om tak in somli somnga te an tlin chuan thil lom om tak ani an rin dan te chu han soin an lom tlang kheramai lalpa po chuan zep thua cheng love ka fa pa kha ka ngai tak seta mule hlan hi ka ngak hlel em ani engtine mozin chua dan dap ula iwak chok hial te ang ukhai huna liam le deuh zongin khoi lo wak chok thei po kan ni to don lo hi a han ti chuan upa ho chu an phur kheramai e khai chu zong awa tha don tak ve mo o ni e tu na zong nun uai thalam kan lo ni ve reng to mai sia nula tuai thar te po han mel ve thin mai la mit ko wa ar ke sung to maya kapu min han ti me u hi zongin be sei nei sa na har te zong ani hi tin an nui dar hloma TAITEA po chu a man mo in thang zai chu a ruai kir thleng lawang ti a hlau hle maya zan po soilo chuan kal par zelin tuna zong a chau tak zet to ani zan li ngot cho ei mu mal lo le mut mu po tua lovin a om to mi dang lam le chak chung chuang ma ni sela a tak sa chak na chuan a tlin to meu lo chu ani e mau thei po siam to lo chuan tui chu adot khol maya tlem chuan har pha deuh chuan a in hria thang zai tha la kha kalpui tak nu kha chuan a tong le to hau lova a biak po in a chang to hau lo a ngai chu a thalo ang reng hle maya aman na kut po chu a phel ngam lo wangin a kham to ngat khermai khowar ma thui tak thlen man tum chuan akal zui le tangala atui in atang khan aril tram chu zual ta riau hian a in hrenge ngea ma se chu tiang mai chuan a hmangai la ka tang chuan a hnu khrang tura ni lo tin angai tua lui ngata tuna chuan khua po awar don ta khofing ron chatin kol kil po aron eng than ta TAITEA po chu a hlim deuh sot nge a thangi hlim takin leng dun tong o khoya ma min kalsan to hau su khai nang ma wangin mitam takin nun na an chana za chu angei po katum ai na in kut ka thak nge ania tuna song kan kara boina dang a om to in karing lo tia bemol mol chung chuan akal sau sawa khua po a eng chiang tak heramai chakkol kil po ron sen ruain nilu alang deuh dut to chu ta le amut chu na men lovaron chuakin a pen hlei thei meu lo chu ani e amenge mo a in ti lai te chuan engma alo mu lo thin chu ni in kong thang lama te chuan alo petek thale thina tuna chuan ni po a chuak chiang ta khua alum le than der to amut la chu soi hlei thei lo khop chuan a chuaka thang zai aman na kut chu a han en chianga ma se engma aman hau silo amai ro chu aman ve ngei kha chu ani sia chu ta han then sakin a han pen le tur chu a ke a khai zo tangang lo lung chuin kong thang lama chuan alum thlatarok rok maya thui fe alum hnu chuan thing pakhata hian in bang hnopin
engma khelo chuan chelo chang lo chuan a om zui ta hle a ni po choron tlang sang zelin taite la ni khua ala hre thei chuang lo alum na mai baka atak sa chak to lo lutuk le mu chuakin a zem ne bok nen han har chua mai po chu a har sa hle ang ti la arin thei ome nileng chuan chulai thingbula chuan a in bang nok reng maya amun la a oi ang reng bok nen har chuak te reng po ni se a chak na chuan awa chua pui zo kher om love ni atla don suar ti a chuan chinghe pachal hian taite chu aron nai hrut reng maya athi sen rima hria ani chi maile anar chu len vutin a then thu mai boxia taite chu ai chak melin mu tha mu in ti mel takaron nain a hnim deuh vuta taite lu atanga thi chuakin a ngong le atak sa vel aluan te chu alia hlup maya taite la a che chuang hau boxi lo nen ching hnia chuan ai chak to nganga ni nge yang taite ngonga chuan se tumin a then ta thu mai le chutia a se don chia tia chuan chak lama tang chuan sapuya ron ngur ta chur maya ching hnia chuan huat mel zeta chutia asa se turon ti boi tu chu lo thlek vatin chu sapui la chuan alo en chiang na sa in aron pan chur mai boxi aron se ngei don ani ti hrethiamin thin rim zeta ngur chur le a kapa mei vo zep chung chuan a multi ding sung chungin atlan che suita chuti ni lo se zong sapui chuan kasa tur min chu pui mana ti in a se nge ome sapui po chu thi sen rim chuan a ko nge ani arin oma chutia ching hnia a han tlan chia ta ka chuan ngai that mel taka thlir zui vungin taite chu a han thlek le chuta zoi muangin a ke chumbut mai chu han penin taite chu a hnai ta ngala athi sen chu han liak hlupin a liak fai ne kheramai ani po chuan aril ti tram zual nan a liak vel ni ngei turani reitok fanga lia hnu chuan alung oi hle aniang amai mi ching deuh suara khuala athim hnai to in zanri atan zan lama e atuma ni nge yang taite chu muang changa han thlek le in a hmaya chuan a lei thap zet mai chuan a han liak le hlupa chuta taite chu ron cheve tia in ma se khua a mu meu lo ni in alang amut ngai chuan mu le in sapui chuan han liak le ma sela aron che sui le ta chuang hau lo khua thim chul to tia chuan sakei lian zet mai le nute wai thu mai chu a hoi vuala a mela po chuan amang ang ve ni nge in alang chuta taite puan ven konga chuan han se in apukang ta vu mai le ti chuan har salo tak chuan chulai mun oi takatang chuan a chho pui theita ma se taite la chelo chang lovin ala om reng maya sapui chuan mual dung chu zo pui zelin korte lampan chuan akal pui sui sela rei fe akal pui hnu chuan korte ruama chuan an luta chulaya tui lo luang ri ker chuan abenga lo ve ni ngei turni sapui chuan taite chu chulai hmuna chuan a ngata abulomaya chuan bokin khoidanga ma kalsan lo chuan a bok tarenga ma se taite la ron tho chua ti reng a om si lo chuta chu sapui chu akal son ta zula reivak lova chuan ron led le in sakhi tuai mam nal zet mai hi aron puwa taite bul loka chuan a bo chil tareng mai zanlai vela chuan taite chu ron chetria in rei yak lova chuan aron thu chuak ta hlol maya a chawin arila tram ema apumla arikal rui reng mai ne a han hoi chuak chu abul maya sapui lian zet mai le sakhi alo bo chil run mai han mu chuan a phu ve teu kher mai chuta
in siam rem tumin chet la ka han tuma ma se aduang ero in a che hlei thei hau lo chutia abula sapui lo bok vung mai chu han ngai tu awang wangin an khodaya a sapui thian kha ani thei mai ngem ti chu angai tu atarau arawa ama se hau lova chu chen chen lo om chu sapui dang ni thein aring chi alo bong nen ti chuan a o han chu in ao chau tak mai le tham chal mai hian e khai min ron zong mu ani mo a han tia chu sapui chuan arang zet mai hian aron thlek vuta taite churon pan hnai zui ngalin aron nek nul nula akut le ataksa te churon liak hlup hlupin chu ta meu zong phat rual lovin a sapui thian kha ani tia hreta tui chu aum na hmuna tanga pen ni khat vel leka hla ani poka a thei anga han pan hnain akut chuan suakin a in khola tlem chuan a har ta deve amu hil hnem to boka amu chuak po chu re to in aril tramero a chau pui ni ti a in hrethiam reng mai sakhi po chu atana lo khek sak ni nge in aring ta ti chuan a chem chu han phorin sakhi bob chu a han hlep hloka mei po chu han chem zuin sakhi bob chu a hem ta ngala reife a hem hnu chuan aril tram lu tuk chuan a ngak thei ta meu lo chu ani e a ke ta long maya rin ai takin a ei thei viau mai le ngala aril tram lu tuk po a zia ta huai mai a ei bak chu han hem zui le in khowar ma chuan puar takin a ei thei ta amudla a chuak to lem lo bong nen chutia a han puar ta ka phei chuan meilum bula chuan thu in keipui po chu abula chuan abok ve vung mai poka karlova khua po ron var tan main sawa te po an ron rita chia maya tai te chuan khonge kalsai rel te ang miang aman mo thak bong nen tin sapui chu a han thleka ama chu tho chu ngalin a han in soi kual vela atak sa te chu ana them thum na in kal lo thei ni in a in rebok si lo ti chuan calcium zui ngalin sapui po chuan a hnunga aron zui ve ngal zata ni dang ang em chuan ala kal chak thei chia lova ma se chu ti chung po chuan ala kal chak par kheramai chumini chuan triau lui chu a in pal thleng hiala triau lui pui kama chuan zan riakin cho chum tura nei lo bok nen sakhi sa bok chu cho atan aring le ta alo ti than ve to bok awang chuan puar takin ai thei mai boka zana po chuan ha dam takamu in angai tuana komin ameng karrenga thangzai tha aman la kha alum na lama khan a chua dai ni in a in ria ani nataka chuan alung hnurin akal chan ber po chu hlo cham ni in a in ria ngal chun khodai lu le po chu a he ru to hle maya ma se ati thei to ka tia chu bak ti thei nei bik tlat lovani akut chu a han en le wang thina enga nge khatiang huna khan kalo mutluk reng ni tin a in thiam lo kheramai ma se ti thei nei bik hek lo le zan rei fe nuwa chuan amu hil ve ta rama akal lama khatiang hun chung leka atheng thei kha makati le nu no kheramai engtia khatiang taka chaka kal thei nge ani tila ama ber po chuan a hebi khau lova jing thanga chuan ril ru buai emin angai tuana chu akom rau reng mai rei fe tho chuak lova mut muna ain ngai tu nu chuan engma song solot na nei chuang lo ti in a tho chuak suita tu thuan tur te chu buai pui ngal zungin a pei fel nu chuan sakhisa bok chu tu thuana tan chuan aring le ta kei pui po chuan lo ngak ran ringin a cho tur song ain ngai tu thei mai tura tai te chuan ada amala a cho han zon sak turin ala chak tok lo bok nen sapui chu angai tu lutuk vakri lem lovani ain peita ka chuan
man moru hle ma se a taksa a chaw bok nen ni dang tluk ma su se a thei to ka chak chuan akal zui vele tangat ngata ama to ka a chak lo chung po chuan mi pa ngai zong alat luk phatho ome chumi ni po chuan thui fe zong a thleng mana a cholna tang chuan han thlir wang wangin khothang lam tlang dung lang rui mai chu nitla tur eng suro maya chuan a lang thuin a tu lama zong thlen thei nge a in be sei ru ve to hle a khua alat lai chelu tuk lem lo na in riana tur boy puya du bok nen zan ria me tur ba ka zing lam me tur ngai tua ke pa du awang chuan mun rem chang lai a chuan a in ngat zui ta chuta khonge zan ria tur kan zong nge o i chaw tom sia ti khan min lo ngak ve thung to khai han tin ke pui po chuan tai te thu soi chu hrethiam ve ni om tak chuan a bok zui ta zula atu ka chuan a taksa po chuan ngai o ti ve hial to chuti taka taksa chak tak a han nei le mai theina chan po chu sa a ina sarwang te chu ni in a hredewa tu thuana ta na sa bok arin le hnu chuan ke pui nen chuan an in zui chuak le ta tlang sang dewa tang te chuan khua han chuanin eng tianga hlange ti chu a thlir ol lova ma se a be sei ai ma in a lo hla deuh chu a lo ni a mai ro chu chonu thang hera chuan ro mei chung porwai kara chuan ngal chun tlang dung chu a mu phata hial mai chuti takin a hla to lo ti chu a hrethiam maya eng po ni se a hlo chame mo a hlo tlinge mo a thang rei ta bok nen a thian tele an khotlang walte angai tua lo thei big box si lova hre hle ma se nungdam te tan ngai tua na se na ngai ti po chu hril chop angai bi khaulo man mo tak chuan kalpar parin ni suk chen vela ni chuan ngal chun khodai chu a thleng ta hiala mai ole bung somsari le pathum na chu ti khan alo top le ta bung somsari le palina min lo ngai thak sak le theu don nia